A hmasain ka channel a lo leng lut thar te in awm ve thin avangin kan channel chungchang hi han sawi hmasak ka duh a. Comment lama han inchhan vek a buaithlak deuh sia, heti hian rawn sawi fiah leh mai ila tha awm e. Tun dinhmunah chuan kan channel ah hian program pathum Lalpa nen chawlhna tuikamah Varṭian fakna leh testimony kan ti chhuak thin a. Lalpa nen chawlhna tuikamah bik hi harsatna a awm a nih loh chuan ni khat kar dan thaw leh ni, ni nga ni leh inrinni ah te kan ti chhuak thin. A tlangpuiin zan dar kua velah kan ti chhuak thin a ni. Varṭian fakna hi Pathianni ah kan ti chhuak ve thung a, zing dar rukah kan ti chhuak thin. Testimony erawh hi chu vawikhat chiah kan la ti chhuak a, Kalphung nghet pawh kan la nei rih lo. A bikin Lalpa nen chawlhna tuikamah hi zan tin tih chhuah theih pawh a that hle rualin tuna ka dinhmunah chuan ni khat kar dana kan tih pawh hi ka ti thei tawk tawk a ni rih ber. Tin, zan tin ti ta ila ngaithlatu lam pawhin min lo chhangkham viau thei bawk. Pathianin a tawkin rem min ruat sakna ka ngai. Engpawh ni se, Pathianin rem a tih chuan zan tin tih chhuah hun te pawh la awm mahna. Mahse tuna kan tih dan ang hian eng emaw chen chu kan ti chhunzawm zel turah i ngai rih phawt ang u. Lalpa nen chawlhna tui kamah i chawl dun leh tawng aw. Thian duh tak, zanin chu thawnthu tawi te ngaihnawm deuh ka hrilh leh phawt ang che aw. Hmanlai hian mipa naupang pakhat Pathian hmuh chak em em hi a awm a. Pathian awmna hmun thleng tur chuan zinkawng thui tak a zawh a ngai dawn a ni tih a hria a. A bag ah chuan chhang leh tui in tur a pai a. Pathian hmu tur chuan a zin kawng chu zawh tan ta a. Engemaw chen a kal hnu chuan pitar pakhat park chhunga sava lo en reng mai chu hmu a. Mipa naupang chu pitar bulah chuan a thu a, a bag chu hawng a, a tui in tur pai chu intir a tum laiin pitar chu a ril a ṭam hle a tih a hre thei a. A chhang pai chu pe ta zawk a. Pitar chu lawm em em a, mipa naupang chu a nuih sak a. A nui hmel chu a mawi em em a. Chu mipa naupang chuan hmuh leh duh vangin a tui in tur pai pawh chu a pe a. Pitar chu nui leh a. Mipa naupang chu a hlim em em mai a. Chawhnu pum chu chutiang chuan thil ei leh nui chungin park ah chuan an thu a. Mahse, thukam khat man sawi lo. Khua lo thim tan a, mipa naupang chuan a chauh zia a hre chhuak tan ta a. Haw tumin a tho va, thui vak lo a kal hman tihah pitar lamah chuan a hawi let a. A tlan let leh a, pitar chu a kuah a. Pitar chuan a aia mawi leh chuang awm lo tur hian a lo nuih sen sen a, an hlim dun tak zet a ni. Pathian awmna pawh pan zel ta lo chuan an inan haw leh ta a. A nu chuan a fapa hmela lawmna leh hlimna lo lang chhuak chu a hmuh hmaih lo a, mak a ti em em a. A fapa hnenah chuan, Vawiinah eng thil ngei tih? Heti taka i hlim mai le? tiin a zawt a. Mipa naupang chuan, Pathian nen chaw kan ei dun a, tiin a chhang a. A nuin a zawh belh hmain, I hre lo a nih kha nu, ka hmuh tawh zawng zawng zingah chuan kha pitar nui kha a la mawi ber ang, a tih chhunzawm zat a. Chutih lai vek chuan pitar pawh chu an in lamah a lo haw ve mek a. Ani pawh a hmel a hlimna lo lang chhuak chu tu tan mah hmuh hmaih thei a ni lo. A fapa chuan mak a ti hle a. A nu hnenah, Enge thil awmzia ka nu, hetiang taka i hlim hmel hi ka la hmu ngai lo, tiin a zawt a. Peter chuan, Vawiin chu Pathian nen park-ah chhang kan ei dun a, a nuam asin aw bawihte, tiin a chhang a. A fapain a zawh belh hmain, Ka rin aiin a naupang daih lehnghal a, nangmah ai pawhin a la naupang zawk hial maithei, a tih chhunzawm a. Thian duh tak, hlimna hi dawn ringawt ah ni lo, pek chhuah ah hian a ni awm zawk ni. Kan thil pek chhuah chu khawvel thil ropui tih tur a ni lo mai thei. Mahse, a pawi lo. I thinlung taka i tih a nih chuan eng pawh hi midang hlimna thlen turin a tling tawk a ni. Midangte tana hlimna kan siam sak emaw kan tih lai hian keimahni hlimna tur kan siam a lo ni. Hlimna hi midangte tana nun chhuahnaah, midangte tana thil pek pekah a awm a ni. Mahni tana nun dan hlawk ber pawh midangte tana nun tho hi a ni. Thian duh tak, i nui hmel ringawt pawh kha tute emaw tan Pathian hmel a ni thei a. I hun leh tha tlem te, hmangaihna thinlung nena i pek pawh a dawngtute emaw tan chuan vantirh koh tuk zet i ni thei. Nangma lam dinhmun chauh i thlir reng chuan hlimna hun i nei ngai ve dawn lo. Tuna i dinhmun, aw tuna i dinhmun, harsatna thuk ber atang pawh khan tute emaw tan chuan an hmuh theih Pathian i ni thei nia aw. Midangte tana i nun thuk zawh poh leh i hlim anga i lung a awi ang. Ka tawngtai sak ang che aw. Lalpa duh tak min hmangaihtu nang chu midang keimahni tan i nun i hlan ral rak a, chutah chuan i lung a awi a i hlim a ni. Lalpa, ngaithla mek tu pawh hi hringnun phur ritin a delh chauh mek a ni maithei a. Midang tana nun chu sawi loh, ama tana nun tak ngial pawh a huphurh hle a ni thei e. Mahse, Lalpa khawngaih takin tanpui la, nang pawh midangte tan i nung a, hnehtu i ni ang khan midangte tana eng emaw kawng tala malsawmna ni thei turin ti chak la, ti huaisen ang che. Chu mai piah lamah he ka thian duh tak ngaithla mek tu hi zaninah tui takin mutthilh tir la. A muttuina tibuai theitu zawng zawng, a ngaihtuahna tha lo zawng zawng te chu Thlarau Thianghlim chuan mei alh angin rawn kang fai vek ang che. Lalpa, thlamuang takin awm tir la, midang tana nung turin ti chak mawlh ang che. Isua Krista hmingin ka dil a che. Amen. Thian duh tak. Hring nun hi a zir a zir tham a nia, a tawn a tawn tham a ni bawk. Zaninah hian i zawm theih loh tur thu ka hrilh lo che. I nui hmel ringawt pawhin mi pakhat hlimna a thlen thei nia aw. Chutah chuan nangma hlimna pawh a inphum tel ve nia. Hahdam deuhin awm la, thlamuang deuhin awm ang che. Pathianin awmpui che a, engmah hlau suang che aw. Pathian thu ka chhiar sak leh tawh dawn che a, ka chhiar lai i lo muthilh theih chuan ka lawm ngawt ang. Mangtha Muttui le. Pathian thu thianghlim i lo ngaithlang u. Psalm 57 Tanpui dilna Aw Pathian, mi khawngaih rawh, mi khawngaih rawh. Ka nunna hi nangmah ah chuan a tlu lut si a. A ni, i thla hnuai chu ka chuh ang. Vanduaina te hi a kian hma loh chuan Pathian chungnung bera chu ka au vang. Pathian engkim mi tihsaktu chu, milem zawh tumtu chuan mi sawi chhiat hunah ani chuan van atangin a rawn tir anga mi chhan dam ang. Pathianin a ngilneihna leh a thu tak chu rawn tir chhuak ang. Ka nunna hi sakei bak nei zingah a awm a, mihring kang zingah ka awm a. An ha te chu fei leh thal lang a ni a, an lei lah khan daih hriam tak ang. Aw Pathian, nang chu van khum daih khian chawimawiin lo awm ang che. I ropuina chu leilung zawng zawng chungah hian lo awm rawh se. Ka ke awh nan len an phah a, ka nunna hi a kun ngawih ngawih a. Ka hma khuar khurum an lai a, anmahni nge a lai tak an tla ta a. Ka thinlung hi nghet a ni. Aw Pathian, ka thinlung hi nghet a ni. Hla ka sa ang. A ni, fakna hla ka sa ang. Ka ropuina, harh rawh. Perhkhuang leh tingtang te u harh rawh u. Kei chu zing takin ka harh ang. Aw Lalpa, mi tin zingah te lawmthu ka hrilh ang che. Hnam tin zingah nangmah fakin ka zai ang. I ngilneihna chu van tawng khawpin a nasa si a. I thutak chu van dum tawng khawpin a nasa bawk a. Aw Pathian, nang chu van khum daih khian chawimawiin lo awm ang che. I ropuina chu leilung zawng zawng chungah hian lo awm rawh se. Psalm 58 na, Misual hrem tur a ngenna. Felna thu chu ngawi rengin maw in sawi tak tak. Aw mihring fate u, dik takin maw ro in rel? A ni, in thinlungah chuan thil sual tak in ti thin a, leia in kuta thil rawng taka tih chu in buk thin a. Mi suaksualte chu an nu pum chhung atang rengin Pathian laka thenin an awm a, an pian ve leh dawt thu sawiin an vak bo thin. An tur chu rul ang a ni a, rul rial bengngawng a beng hup thin ang chu an ni. Chu chuan rul dawi at thiam te aw chu a ngaithla thin lo. Eng anga thiam pawhin dawi mah se la. Aw Pathian, an ka ah chuan an ha te chu ti bal la. Aw Lalpa, sakei bak nei vanglai te ha lian pui pui te chu kher chhuak ang che. Anni chu tui chak taka luang angin tui ral sela, an thal te a tinin sah chhum angin awm zel rawh se. Kawngkawrawi tui a ral mai thin ang hi ni sela, a hun lova hmeichhe nau hrin ni hmel reng reng hmu lo ang hi ni rawh se. Inbel te chuan hling thing lum a hriat hma pawhin ani chuan ṭhawng a lei virin a la bo vang. A hring leh a kang lai pawh. Mi fel chuan phuba lakna chu a hmuhin a lawm ang a, mi suaksual thisenah chuan a ke chu a sil ang. Chutichuan, miten mi fel tan chuan lawmman a lo awm tak tak a, leiah hian roreltu Pathian a lo awm tak tak a nih hi an ti ang. Psalm 59, Hlimna dil a tawngtaina. Aw ka Pathian, mi dotute lakah mi chhan him la, mi beitute laka ta hmun sangah mi hlang ang che. Thil tisualtute lakah mi chhan him la, thisen chhuah hmangte lakah mi chhan dam ang che. Aw Lalpa, ka bawhchhiatna avang ni lovin, ka sual avang ni hek lovin, Ngai teh ka nunna hi an chang reng si a, mi chakte chu mi bei turin an pung khawm a ni. Ka sual loh pawhin an tlan a, an inbuatsaih a, mi tanpui turin intiharh la en rawh. Aw Lalpa, sipai hote Pathian, Israel ho Pathian, nangmah ngei chu hnam tinreng tlawh turin tho la. Mi vervek sual tak ti reng reng chu khawngaih suang che. Tlai lamah an lo kal leh a, ui angin an chiau chul a, khawpui chu an vel an vel a. Ngai teh an ka in an irh chhuak a, an hmuiah chuan kan daih te awm a. Tunge hria awm ni an ti mai a. Nimahsela, Aw Lalpa, nangin an ni chu i nuihsan zawk ang a, hnam tinreng chu i nuihzat bur ang. Aw, mi tichaktu, ka nghak reng ang che. Pathian chu ka kulh bing sang a ni si a, ka chunga ngilnei Pathian chuan mi hmuak ang a, Pathianin ka hmelmate chungah ka thu duhsam chu mi hmuhtir ang. Anni chu that suh ang che. Chuti lo chuan ka miten an theihnghilh dang e. Aw Lalpa, kan phaw ber. I thil tih theihna in ti darh la, ti tlawm ang che. An ka sualna avang leh an hmui a thu chhuak avangin an chapona ngeiah chuan awk rawh se. An thusawi thin an chhe lohna leh dawt thu avang pawhin anni ho chu thinrimin ti boral la. An awm tawh lohna turin ti boral la, Pathianin Jakob ho zingah ro a rel tih hre hlawm rawh se, kawlkil thlengin. Tin, tlai lamah lo kal leh sela, ui angin chiau chul sela, khawpui chu vel vel rawh se. Anni chu ei tur zawngin an vak an vak ang a, an tlai loh chuan an awm zan khua ang. Nimahsela, kei chuan i chakna thu hi hlaah ka sang a. A ni, zingah chuan i ngilneihna thu hi hlim takin hla ah ka sa ang. Nang chu ka kulh bing sang, ka mangan nia ka inhumhimna i ni si thin a. Aw mi ti chaktu, nangmah fakin ka zai ang. Pathian chu ka kulh bing sang, ka chunga ngilnei Pathian chu a ni si a. Psalm sawmrukna, Chhanchhuah dilna. Aw Pathian, nangin min thlauhthla a, min tichhia a, i lo thinur ta a. I lo thinur ta a, aw, min tung ding leh ang che. He ram hi tikhur a, i tikhi ta a, i kak te chu siam tha leh ang che. A ngheng a ngheng si a, i mitei thil kherh tak te i tawh tir a, paina uaiin chu mi intir ta a. Nangmah ṭihtute hnenah chuan puan zar i pe ta a, thutak avanga zar a nih theih nan. I kut ding lamin chhandam la min chhang ang che. Pathianin a thianghlimnaah chuan heti hian a sawi a, Ka hlim ang a, Sekem khua chu ka sem ang a, Sukot ruam chu ka sem darh bawk ang. Gilead ram chu ka ta ni a, Manasseh ram pawh ka ta ni. Ephraim ram pawh chu ka lu humhimna a ni a, Juda ram chu ka lal tiang a ni. Moab ram chu ka insilna bel a ni a, Edom ramah chuan ka pheikhawk ka paih ang. Filistia ram, nang chu keimah vang hian au ta che, tiin khawpui nghet takah chuan tuin nge mi hruai lut ang? Edom ramah chuan tuin nge mi hruai ang? Aw Pathian, nangmah ngeiin min thlauh thla ni lawm ni? Aw Pathian, kan sipai ho te hnenah lah i chhuak ve ta si lo. Dotute bei turin min tanpui ang che. Mihring tanpuina chu engmah lo mai mai a ni si a. Pathian zarah huai takin kan ti ang, ani chu min dotute rap bettu tur a ni si a. Psalm 61 na venhim dilna. Aw Pathian, ka au thawm hi lo hria la, ka tawngtaina hi ngaithla ang che. Ka thinlung a chauh laiin kawl kil atang hian ka ko vang che. Lungpui ka aia sang zawkah chuan mi hruai ang che. Nang chu ka tan inhumhimna, dotu te lakah ral ven insang nghet tak i ni si a. I puan inah chuan kumkhuain ka awm anga, i thla hnuai bihrukna hmunah chuan ka tlu lut ang. Aw Pathian, nang chuan ka thutiamte ngaithla si a, i hming ṭihtute ram luah chu mi pe a. Laldam chhung hi i ti sei anga, a kumte chu chhuan tam tak tluk a ni ang. Pathian hmah kumkhuain a awm reng ang. Aw, amah humhim theihna turin ngilneihna leh thutak buatsaih ang che. Chutichuan ka thutiam te nitin ka hlen theih nan kumkhuain i hming fakin ka zai ang. Pathian ven ngaihthat awmzia ka nunna hian Pathian chauh a nghak a, amah atang chuan ka chhandamna a lo chhuak dawn a ni. Amah chauh chu ka lungpui leh mi chhandamtu a ni. Ka kulh bing sang a nia, nasa tak chuan ka nghing lovang. Nangni zawng zawngin tihlum turin lungbang awn bei ang leh pal tlu lek lek bei angin engchen nge mi pakhat hi in beih dawn? A ropuina atanga nam thla tur ngawtin an inrawn a, dawt sawi hi an lawm zawng tak a ni. An kain mal an sawm a, nimahsela an rilruin a han chhian lawh si thin. Ka nunna Pathian chauh nghak rawh. Ka beisei ni ama hnen atanga chhuak a ni si a. Amah chauh chu ka lungpui leh ka chhandamna a ni. Ka kulh bing sang a ni a, ka nghing lovang. Pathian hnenah Ka chhandamna leh ka ropuina a awm a, ka chakna lungpui leh ka inhumhimna chu Pathian ah a awm. Nangni, mipuite u, englai pawhin amah chu ring ula, in thinlung chu hmaah chuan leih bawrh rawh u. Pathian chu kan tan inhumhimna a ni. Mi chi te te hi engmah lo mai an ni a, mi chi lian te pawh hi dawt mai an ni. Bukna ah chuan an kang daih ang a, engmah lo mai mai ai pawhin an zang zawk a ni. Hnehchhiahna hi ring suh ula, mi ram hman hi chhuanah nei hek suh ula. Hausakna te lo pun chuan a chunga in thinlung chu nghat suh u. Pathianin vawi khat a sawi a, E, hei hi vawi hnih ka hre ta. Thil tih theihna hi Pathian ta a ni tih hi. Aw Pathian, ngilneihna hi i ta bawk a ni. Mitin an thil tih ang theuhin i rul si thin a. Psalm 63 Pathian ngai nun Aw Pathian, nang chu ka Pathian i ni a, zing takah ka zawng ang che. Ramro chau tak tui awm lohnaah hian ka nunna hi nangmah chakin a tui hal a, ka tisa hian a ngai che a ni. Chutiang bawkin hmun thianghlimah chuan ka en reng che kha. I thil tih theihna leh i ropuina hmu turin i ngilneihna hi nunna aia that zawk avangin ka hmui hian a fak ang che. Chutiang bawkin ka dam chhung zawngin ka fak ang che a, i hmingin ka kutte ka phar ang. Ka nunna hi thling leh thava tlai angin a tlei ang a, ka ka hian hlim hmui puiin a fak bawk ang che. Ka khum Laizawla ka hriat reng che a, zana i chungchang thu ka suangtuah lai chuan nang chu mi tanpui tu i ni si a, i thla hnuaiah chuan hlimin ka zai dawn a ni. Ka nunna hian a zui tlat che a, i kut ding lamin mi kai thin. Ka nunna tihbo tuma zawngtute erawh chu lei hmun hnuai hnungah te chuan an lut ang. Khandaih thil tih theihna hnenah pek a ni anga sihal te chan an ni tawh ang. Lal erawh chu Pathiana hlim anga amah chala che chham apiang chuan an chhuang ang. Dawt thu sawi hmang ka te chu hup a ni dawn si a. Psalm 64 Venhim Dilna Aw Pathian, ka mang an thu ah hian ka aw hi lo hria la. Dotute hlauhawmna lakah hian ka nunna humhim ang che. Thil tha lo titute inrawn rukna lakah mi thawk ru ang che. Thil tisualtute inhawr khawm ho lakah chuan chungte chuan khandaih angin an lei an tat hriam a. Mi sawisel bo chu hmun fianriala an kah theihna turin an thal thukha te chuan an tin a, hlau loin vei leh khat an kap nghal thut thin. Thil sual tihah chuan an infuih a, thang a ruk a kam thu ah te an inbe thin. Tuin nge chung chu hmu ang an ti a, khawlohna an zawng chhuak thin a, thahnem ngai takin kan zawng zo ta an ti a, an chhung lam ngaihtuahna leh thinlung chu thuk tak a ni theuh nghal a. Nimahsela, Pathianin anmahni a kap ang a, vawi leh khatah thala hliamin an awm ang. Chutiang chuan anmahni lei ngei chuan anmahni a do avangin tih pe takin an awm ang a, anmahni hmu apiangin an lu an thing ang. Tichuan, mi zawng zawngin an hlau ang a, Pathian hnathawh chu an hrilh ang a, a thil tih chu fing takin an ngaihtuah ang. Mi felte chu Lalpa an lawm ang a, amahah chuan rinna an nghat ang a, thinlung dik tak pu zawng zawngte chuan an chhuang ang. A thu kan chhiar te Lalpan mal min sawm sak rawh se. Amen.